Pathianin chapo te a dodal. Ziaktu Sangte Ronald. Jakob-a bungli chang ruk. Pathian lehkha thuin Pathianin mi chapo te a dodal a, inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin a ti a ni. Lucifer-a khan tual a thah vang emaw, ruk a ruk vang emaw, mi a bum vangin van atanga paih a nih loh kha. A bul erawh Pathianin a cheimawiin a ropuina a lo chapopuina atangin a nih zawk kha. Sual upa ber chapona hi mihring tikhawlotu niin Pathian huat tak pawh a ni. Krista Isua a piantharna chang tawhah te thleng hian kan nun tikhawlo vek thei khawpin a la thawkin thawhtir kan phal fo thin. Min siamtu leh a khawngaihna a a fapa mal neih chhun thihna meuha min rawn tlan a, min chhandam duhtu. A fapa thisena min lei a, a ta a min ruat tawh hnu hian sual lamah hian kan ui re san char char a. He leia reilo te atana kan neih ro sum khawl hmang te hian Lalpa hi kan phatsan thin a nih hi. Chanchhe chang mek te pawh hian min leitu hi kan phatsan duh hram tho thin. He leiah pawh hreawm bawk hian chatuana hreawm leh tur hian kan inphal ang maw? Kan neih thil kan hlawhtlinna thleng hian kan chapopui thin a nih hi. Hlawhtlinna te leh kan neih thil te chu kan chhuang satliah a ni thei e. Mahse, chapona a lut a, inngaihtlawmna kan lo neih thin ngei pawh hloh nana kan hmang hi Lucifera zia dik tak chhawmna a ni. Tu mai pawh hi a khawngaihna a chhandam mai chauh kan ni a, han inchhuang tur bik chuang hi ngaihtuah chian chuan kan awm miah lo asin. Kan mihring nihna ze hlui kha chhelai let der a nih tawh avang thin khan a nia, keimahni min hmangaih si avang khan kan mihring hlui sual pu taksa kha chu Kraws-ah a chinral vek tawh kha. Krista a nun thar min pek tawh chu rinna a kan lo nunpui turin min pe a ni zawk tawh. Chumi rinna a awm apiangte chu thiam changin kan awm tawh a ni. A ring lo erawh tunah pawh thiam loh chang sa nghal an ni. Setana atanga kan lo chhawm Kraws-a tihhlum tawh chu rinna a awm lo te chuan an kawl sa mai. Kraws-a kan thih tawhna kha ring lova kan thih tawhna kan nunpui thin loh avang hian alawm chapona hian hna a thawh leh theih fo ni. Mihringa thil tha tih theihna a awm loh avang tak hian thi a tho leh Krista sual reng reng nei lo chu rinna a kan chan a lo nih. Chhandamna hi kan thawh chhuah theih ni se chapopui tur vek kan ni ang. Keimahni thil tih ni lovin a thlawnin rinna chuan thil siam thar kan nihna chu kan chang a ni. Kan nihna emaw kan rosum leh pai hi lo chapo pui tur kan ni lo. Amaherawh chu chhuan tur duh chuan Lalpa chhuang mai turin a thu chuan min hrilh a nih hi. Khawvelah hian engmah kan luhpui loh ang bawk hian engmah kan chhuahpui dawn hauh si lo. Nun thar min petu leh chatuana nung reng tur kan Pathian kutah hian i tlu lut mai ang u. Isua thisena min lei a, min neitu hnenah tlawmna nen intulut ang u. Amah avanga nung che leh awm kan nih te hi hre thar leh ila, a hnenah i tlu lut tawp ang u. Pathianin a chawi tawh an mawi lo ngai lo. Khawvel hi chu a chakna te chawpa boral mek a ni a, i lo a duh tawh lovang u. Lal Isua hian amah hmangaihtute hi a thlahthlam ngai lo. Amahah chuan kan mamawh engkim pek kan ni tawh. Rinna a lo dawng mai tur kan ni. A hmaah tlawm takin i tlu lut zawk ang u, tichuan chhandamin kan awm bawk ang. Thufingte bung 22 chang li leh chang nga, Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Mi beng tla lo kawngah chuan hling te, Thangte a awm a, a nunna vawng tha chuan a hlat daih ang. Lalpan malsawm che u rawh se.